Ola tun tuma chuan tum danga kan tih ngai lo le ni danga kan tih ngai lo kan ron sei don ni a ka content po hi ni chia lawa amai ro chu mang tangkai ma mo ten lo om ve takin ti thil thua khan tutorial hote ka ron siam ve don ni a chu kain master demo thil kan edit na Play Store atang kan download ang chi a khan video kan siam na te khat yang a khan watermark alo om thina ni alo chuang kul ta khang a kha watermark kheng tin ngi kan ti riang ti kha ni a chuan ama sain kain master te hetiang chi ho te po hi a lei thei veka watermark om lovin amai ro chu poisa nga ya kum khata cheng zathum le ti vel te ti khan a pek ve kha ngai ni a thlona man thei chu oma mot hi man thei ta tinan kain master a po mot tho chu kain master diamond ti te khatiang chi hrang hrang chi kha amot download tur kha free na om ta a site a amai ro chu hei hi phone hena tuar deuh thina phone then khata chu na tuar chi a lo me thia app permission ne ni lo wang hen phone tam taka chu na tuar thina wang hen ka phone a te po hi na tuar ka chu wang chuan ka mangam lo a Play Store ami hlir hi watermark om hi ka mang thina chumi watermark chuang kul chu engtin nge ti re dan kan soi don ni masabera chum Play Store a lutila chuan search history a khan video object remover ti kan search ang chuan alo lang kuat ta ni hei hi remove object photo and video ti hei hi kan install ang kan download don tina chu chuan kan install zo to chuan kan video siam na tura khan kal tela kan master kan hmang mai nge ki chu chuan ka soi thiam lo deuh lek mai thia tin ka tingai lo mo hem amai ro chu hmang tangkai tin lo ve tak ti thil tu kan siam nia chuan video kan siam don ni project name ang chon lo du ti theia du le zia lo theia chon create kha chuan video kan siam don ta ni hetlai a man mai tur hi ni ta ti khan kan create don ani han ti zuai zuai la kham ya remove na chei so kha hemi kan master tanga thil siam dan ti ve ka chu YouTube a ti dan dur de manga tin kan thiam chok to po kan oma hemi karon ti a hian mi thiam kan ni lo mai ro chu ke mana ka lo experience ka lo man ve to de ani awang hian lo hun tangkai ve takin ti thil thunia chon kan export don ta ni save as video hian hei kain master premium ang chi te chu kum khata cheng sang khat te tha khata cheng zanga le ti zong ya zat kha lo sei sol ni hetiang yan fakna om lo watermark om lo kha lei theya amai ro chu poisa nei lo tan ani tu na karon sei yo chu kan export ang export chung hi nga vele dewanga ya a video sei zong zer te po ani vele zela hei hi chuan in export zo ngak lo long han ein export zo ta ni fak dai lo om thina kan export zo ta chu kan en chinang lo kain master ti chuan kul khumo hemi a ding lam pang sira hian kan master ching so khu a moi chi alawan yen hi na ta kha chuan chu i ti bodan kha kan soi to chu nia chuan kan chuak anga nisina kan thil download
remover epa khan kan lut don ta ni chuan kan lut anga select video ti a hian select video hi a hian te kan click anga video file a china kan video edit kha ta khan kan click don ta ni hian kan click anga chuan okay chuan helaya kan remove du tlai te hi kain master ti lai te hi hemi kwal khung khomi kwal khung a dumre ru khuin muam square te pawh rectangle te pawh theng chu khu te huan ti huan chan video cut lai tur khaten kan kwal khung ti chuan safety a hian kan hmet lenga a resolution ni chu keima ni du dan khan he to mai don ta sang bera pawan da thia sang lo bera pawan da thia khang khan ta chu kan ti zwa helaya chung kiltia click no tik om te kan click anga chuan khana lo process don ta ni a process chung ya video rei lo dana zer khan he chu rei te lem lova ni khana in process zawa ni kan en le chin don thu lo go ta ni tro ni sina kain master ti om he lai dinglam kil te kain master ti om watermark te halo bo mai to don ni he video hi ngai nom vi holo mai thea mai ro chu mai thak dan tin lo thiam nga a man dan chu in thiam tho ka ring ti khan shiat effect tho chu ka ring he video hin tan mal som na lo ni a lo tang kai pui thei nge ka be se du sang na ka hlan bok chau ne ka lo me